Hmar Arsi, Pasaltha Ngursangliana, Bunglina, Ziaktu M. Lusei Palian. Khenjapava chuan a naute a tawlhpui leh hlek a, hetih lai hian Chamtlang Pasaltha Zopuithanga chuan mi inrin loh lai chu a han bei chu Tlangpui khua hi in lo va dawi zep ve mawle, ringpawr teng tak chuan a han ti a. Chu veleh Lalkhuma chuan, Kan inrin loh laia kan khua beih tumin ni lawm ni? Hual beh vekin ni tawh. Tin hei hi hre reng rawh u. Kan phalna la hmasa lova kan ram valh in rawn dai ngawt hi kan pawh insawi a ni tih in hre nawn dawn nia. Ring fiah tak chuan a han ti a. Chutah an silai an ti puak leh ta. Chamtlang ho leh Khenjapa va naute an hek tawh hle mai. Tlan pawh tum se hual beh an ni tih an hre si, an manga ang tak zet tawh a ni. Pasaltha Zopuithanga pawh a manga ang tan viau. Ngah nge maw ral veng dahna chang an lo hriat lo le tih chu a ngaihtuah a, thinrimna chuan a tuam mep mep a. Ring leh pawr tak chung chuan inhuala inralsai ngawt thiam ni in thiam, a ngamfa lo chhuak ula innuai ang u hmiang. A ti chhuak a, Ngura pawhin a pa a kawl hnam hriam tha tak khum ranin pen chhuah nghal mai a tum a. Pasal tha te chuan lal chu an han melh a, ani chu a lo bu nghat a. Chu veleh pasal tha Hrangkhuma chuan, Ngam teh reng mai, in nuai ang u hmiang, kan pawisawitute zawkin min han cho ngam chu le, a ti a. Milu lak chem nen chuan a tlan ta nghal a, tlangval ho chuan an zui nghal zat a, Ngura pawh a inkhawh chhuak ve zawt a. Pasaltha Simon-a chuan a ven tel a ngai tih a hre nghal a, Lalkhuma leh Upa Khuanga pawh an inmelh ha ringawt tawh. Ko sateh mahse hmatawngah a tlan ve hman tlat. Cham tlang lam chu khawi hmun atang pawhin an hual hneh hle a, awm hmun atan lo khawh mai loh chu an tan tih ngaihna avang em a ni. Chutah le an han innuai tan ta, Pasaltha Hrangkhuman khen Zapau a bitum nghal chat a, Pasaltha Thangpuia chuan Zopuithanga chu a pan nghal nalh bawk a. Chulai hmun chu thisen luanna hmunah an siam tan ta. Pasal tha te an han che tak tak chu tre ruai ruai ri leh taksa han sah rik no chak te na tuar rum ri chuan a khat ta. Lam thuam sarih pawl a kawt chhuah pawh a lun hle ngei ang chu. Saihlum hrual sa a lo ngah vak loh phei chuan lungte a chhar ve ngei ang le. Pasal tha ralkap an ngur a an en chu kawl hnam hman a thiam hle a. A rang bawk a, mi pahnih lai a lo dah tha ve hman tawh a ni. Zamna leh hlauhna nei miah lo leh rang bawk si chu mak an ti hle a ni. Khenjapau leh Pasaltha Hrangkhuma han innuai dun chu an hmuhnawm hle mai. Lal leh Upa Khuanga chu an hmuhnawm ti fe hian an thlir a. A fapa hmatawnga awm pawh hmelma karah a sapatal chu a zuk hmu a. A rum nghat mai le. A fapa chu a inveng thei tih a hre chiang tan hle a ni. Khenjapavin kawl hnam sei tak an vai chu a vaina thin hle mai. Pasaltha Hrangkhuma chuan a milu lak chem chuan a lo dang trek chak chak a. Thir chang inkhak ri rum ri hlirin a khat ta. Hrangkhuma chet dan a dik tan ta thlarh. Chutih rualin Khenza Paula a lo insiam rem ve zel a. Lusei ho hi a haw tak zet a, thinrimna in a khat a. Thinrimna chuan thahrui tam tak a ken belh tlat si a ni. Han en mai chuan Khenza Pau hi a sang zawk a, mahse an sa erawh a tha dun phian a. Han dingchang zawk tur hi hriat a har hle. Pasaltha Thangpuia chuan Zopuithanga chu a nawr tawm hneh hle a. An sirah tlangpui valten haw haw chungin an lo hual a. Chutih lai chuan a laiah Lal fapa Ngura a la awm ve tlat mai. Pawi Pasaltha Khenjapau kaihza vengtu nen an lo innuai ve mek a. Ngura chu a sa a pan zawkna a tawlh mai mai bik hauh lo. Kawl hnam an hmang ve ve a, Lalkhuma te pawh rawn hnai zelin A fapa che dik thlarh leh zamna nei miah lo chungah chuan a mit a fu a, a la sawn thei lo. Chamtlang pasaltha Zopuithanga chu thisenin a bual huh zui tawh mai a. Upa Khuanga chuan, Pasaltha, lamthuam sarih kawngah pawl a sai turin tir tawh. A hliam a na si, hreawm rei lo deuh khan siam tawh. A rawn ti ta mai reng a. Chu veleh pasaltha Thangpuia chu han inher kualin a milu lak chem chu a la leu ta a. Zopuithanga ding bula lak chu hnaih thutin rang takin a milu lak chem a phe vuai a. Lo thlirtute chuan mak an ti hle. Chamtlang pasaltha tluk rual chiah chuan a lu chu a hrang nalh mai a. Pasalṭha Thangpuia hian a lo chhawk hman a lo ni. Pasalṭha Hrangkhuma pawhin a chet dan thlakin a ṭhing ṭhi thut a. Hranlubing pasalṭha khup kawiah tak an sap ngheng mai a le. A bula muzuk fei chu lahin a lo dawm zui a. Chu zet zawng mihring pangai tan han tawrh chhuah rual chi a ni lo. Mahse, a laiah chuan khen Zapau nau leh Ngura an la inhen hle a. Pasal tha phan chang puiin tleirawl a ti hlei thei tlat lo. Pasal tha Ralkunga leh Vawmkaia te chuan puih tumin an hnaih a. Chutah Tlangpui lal chuan rang takin, Pasal tha te u, thlir mai mai rawh u. Ka fapa saw ding chang tho vang, a rawn ti tlat mai le. Lal hian a fapa tleirawl te mai a ring zo lutuk hi mak an ti hial zawk. Chutah le, Ngura chuan a pa tawng a hre pha a, pasal tha Hrangkhum a lo zirtir thin ang chuan a hmelma pa chu a chhaih buai ta a. A kawl hnam kenna thlak thutin vei lamin a keng ta daih mai a. Hetah chiah hian a kut hi dinglam leh vei lam a hmang thiam ve ve tih an hre ve chiah a ni. An bula muzuk fei hmelma nghawng a bur chu a kut ding lamin a phawi a. Pawi pasal tha kawl hnam lah a lo bum loh leh a lo la leu zel a. Tlem tawlh hlekin muzuk fei chuan khawh tum ang takin a tin a. A kut vei lama kawl hnam zawk chu thlawk chhuakin hmelma pa nghawngah tak a bur ta. Muzuk fei chuan a awmah a thual leh nghal zat a, Pialral lam tluang a lun ve hle ngei ang le. Tlangval rual ho pawh an lo au rual dual dual a, an haw haw bawk a, Ngura pawh a thaw ve hlawi hlawi tho. Zawlbuk a kai hmain mi lu a la der tawh a nia. Engtiang takin a pa Lalram hi a zauhsak dawn ni ang le? Hmelma lam tumah tlan chhuak an awm lo va, an hup kim bar a, tlangpui lam pawh hliam nei an awm nual a, nunna chan erawh pakhat mah an awm lo thung. Lal chuan, Ka pasal tha huaisen leh tlangval te u, hmelma ho hi an lu la kim vek ula, kan sahlam siam bel a ngaih leh kan siam mai tur lah ni. Amaherawh chu mihring ve tho an ni a, an ruang hi chu sa in a khawih loh nan phum ila, nakinah keini tan pawh a tha zawk ange, a ti chhuak a. Tlangval ho chu an che nghal suau va, pasal tha te erawh lal bulah chuan an thu khawm thung a. Ngura chu chet ve tumin a pen lai chu Upa Khuanga chuan, Ngura, ka nau, Hetah hian rawn thu tawh. Naupang chhia ven ngai kan hruai che maw tih nak laiin pasal tha lah lo zuk ni reng chia. Ka va han chhuang tak che em? Kan han haw anga ka fungki mawi ber khi i ta tur a ni e. A ti chhuak a. Upa Khuanga zawng a hausa in thil tha hi a nei thei riau mai si a ni. Inthlahrung tak chuan pasal tha ho bulah chuan a thu ve ta. A pa chuan a rawn melh vung vung a, a bu nghat ringawt. Engmah a sawi zui ve lo. Tlangpui lal hi mahni fate han fak chi hi a ni lo hrim hrim a. Nguran keite a sahhlum tum pawhin a mitdel mi kah hliam hnu a nih dawn chu a tihsak mai a. Mahse a thinlung chuan a ring tawk em em thung lawih si. Tlangval rual an tam bawk a, hmuam da tum hnih vel awmah chuan an zo fel ta a. An ral thawl a tui pawh a hek hiau hiau hlawm hle a ni. An zawh fel hnu chuan an han chawl hlek a, an innuai chhung kha hun rei lo te ni maiin an hren a, ni insuk a lo pel fe tawh a ni. Ti hi chuan khaw en laiin khaw chhung an lut hman tawh dawn lo hrim hrim a ni. Lal chuan Upa Khuanga han be zavin an bu dun nghat a. Upa Khuanga chuan, Tlangpui ropuina te u han hahdam phawt ila, zawn ngai em zawng kan awm lo niin a lang a, hei chung tur ni lahin min liamsan lek lek lah ni. Khaw lamin min ngaihtuah lutuk lo nan tlangval tlawm ngai pahnih lo han tlan se a tha ange. Tin rammu kan ni lem lo bawk a, tlang erawh kan tlir ang a, khaw chhung kan lut nghal dawn nia, a ti a. Chu veleh hmeithai fapa Tumthanga leh Buanga an ding rual nghal a. Kan tlan nghal ange tih leh tlan chu an rual nghal mai reng a. Tumthanga chu hliam a nei tih chik taka entu Lal chuan a hre nghal a. He hmeithai fapa pawh hi a tlawm ngai thei riau tih an sawi a hre fo tawh reng a ni. Mihring hian hliampui tuar ila thinlungin a zuam phawt chuan chakna zawng zawng phenah hian thahrui tam tak a la awm thin. Pawn lam hliam aiin thinlung hliam hian a daih rei zawk a. Hmangaihna avanga hliam a nih ngat phei chuan lungphu a phut rual hian a phu tel ve thin a lo ni. Reimawi tawk an thut hnu chuan Lal chuan, Khaw lam pan zai rel ila, khuain min thim hnan dawn si a, tlawm ngai theiin meichher tur kan melh pah dawn nia. Thinglu bul ngaw lam atangin khaw lam a hnai zawk tawh ang. Hahdamin kan pen tlang dawn nia, a ti a. Chu veleh pasaltha vawmkai an hma a hruai a. Tlangval hoin silai an khawm leh pawi ho kawl hnam an khawm te chu an in ah sem hlawm a. Khaw lam panin an kal ta nguah nguah mai. Lal pawh chuan tlangval an chan miah lo chu lawmawm a ti hle a ni. Heti mek lai hian khawchhung lamah zawng nu leh pa te an phi ruai tawh a. An fapa te damin an lo kir leh ang em tih chu chhanna hriat loh zawhna a la ni rih si a. Nu tan ngat zawng fate ngaihtuah hi a na hma em a ni. Lalnu Ngurpui pawhin ka fapa kha aw a ti leh thin a. Mahse Ngurthanga chuan ka nu, ka pa hnung a zui mai a nia, engmah a ti lovang, kan pasal tha ten an veng hneh em em ang a ti a. Saiziki pawhin a u chu a ngaihtuah a, Luhka sangah te a va ding thul, zau dawh lamah te a va kal kual chen mai a ni. An ni chang an ni lo, Ralsata leh Luaia pawh an buai tan viau tawh. Khua in thim a tum tan tawh si, ral bei ho an lo la kir si lo. Pasal tha te inah thu in dawhthlengah chuan an ti ti a. Luaia chuan, Pasal tha kan ngah a, I pa te ho an awm a, engah kan ngura chu a kal ve reng reng ni. A thu hrimin kan lal reng reng pawh hi tinge maw a kal a phal ve teh tlat le? A ti chhuak nang nang a. Luaia pawh chuan, Ni ngawt mai, engah a kal ve ngawt ni le? Tiin an tui hnih ve leh a. Ralsata nu ei rawn bawl mek chuan, Ngah nge maw in lo buai viau ni? Lal fapa te chu pasal tha ten an veng reng ang. An theih phei chuan milu an lak tir ngei ngei ang. Lo ngai reng rawh u. Kan ngura zawng him pialin a rawn let em em ang. Ngalpuiin a zuk tum cheu pawh khan a zuk hnem ber na, nangni aina dam hma daih zawk kha. An ti ve takah chuan anni pawh an hlim ve ta deuh a. Chawhnu thlang her a nih vel lai takah Ṭan khawpui la si te khawpuiah an pasal ṭha te an thleng chiah a, mahse lurh tlang lam an pan leh ta nghal a. Hmar tawp aṭanga rawn haw an ni. An awm lo hlana huai hovin an lo nawr chu an lai an a hlawm hle mai. Lurh tlang an han thleng a, a lo awm te chuan an lo lawm hle a. Chanchin kimchang an han hria chu an ha chang an thial ve rap rap hlawm a. Anni ho hi hringmite ai hian an dam chhung a sei a, an tarin an chuai ve meuh lo va ni. Partin chhingi an hmuh zawh loh thu an han sawi chu pasal tha te an inmelh kual a. Huaitawna chuan a farnu chu zawn nghal mai a duh a, chutih rualin huai ho pawh nuai nghal a duh ta. Mahse, Chawngtinleri chuan, Tunah chuan huai ho chu kan bei rih lovang, an chak lutuk rih. Kan thil tih theihna lungmawi pakhat kha an kawl si a. Hringmi pasal tha puihna tel lo chuan kan kutin a khawih hmasa thei si lo. Kan nghah hret a ngai a ni, a ti a. A ni reng a, huaiin an kawl tawh avangin hringmi pasal tha thisenin a far hnan zet loh chuan an kut zalin an khawih thei tawh rih lo va ni. Huaitawna chu tlangval pahnihin an zui a, mupuiah changin chak zetin an thlawk a, huaiho awmna pawh an hre thei nghal mai reng a. Lungmawia a lan dan chuan tlangpui khua velah partin chhing hi a awm tlat a ni. Vamura chang leiin an thlawk kual leh ta. Lal inzawn chu an chhui bing ta nalh a. Vamur dang angin an thlawk a, Lal inah ngei partin chhingi chu a awm tih an hre ta. Mahse a hruaitu, a lo chhantu hian a zalentir thei hunah chauh lo chuan Anmahni kut zalin an chhuah thei bik lo. Ramhnuaiah te lo la awm se chuan an hruai haw nghal thei mai tur hi a ni a. Tunah zawng duat taka enkawltu a nei tih an hria a, Huaitawna te pawh an let leh ta. Lur khawpui an han thlen chuan an thangna chin chu an lalnu Chawngtinleri bulah an han sawi a. An lalpa Lalchungnunga pawh chuan a lo ngaithla ve kar a. Lalchungnunga hi fangfar puk buaina ah a thil tih theihna a hmang nasa a, a chau rau ve tawh hle a, a kum bih pawh a tam tawh hle a ni. Chawngtinleri a neih tirh khan hringfate kum bi chhiar chu ni se kum za chuang fe a ni tawh a ni. Chawngtinleri chuan Tlangpui lal Lalkhuma inah maw kan partin chhingi chu a awm a, a va mak ve. Lalchak leh pasal tha tam tak nei a ni a, kawrvai lian nektu mi huaisen a ni. A ropuina a zual zel ang, a ti chhuak a. Lungbang chu a kut chuan a vai a, chutah eng rawn awmin Partin chhingi mupuia a chan lai atanga Nguran duat taka a enkawl dan chu an thlir ta thap mai le. Ngura chu Chawngtinleri chuan a en vang vang a, Hmar arsi a ti chhuak ta a. Chu veleh Lasi nula te chuan hlim takin rawl an chhuah nghal a, Hmar arsi, Hmar arsi tiin hlim takin an au ta a. An hrilh lawknaah chuan pasaltha Lal thisen kai ngei Hmar arsi a lo lan hunah chumi chu khuanu vohbik leh Lasi te vohbik a ni ang a. Lasi te tan thil tam tak a tihsak ang a, zalenna a pe ang. Huai ho zawngin a hming an hriat ringawt pawhin an hlau ang tih hi a ni. Chawngtinleri chuan, Kha tleirawl kha zan in ngei a, ka tlawh duh e. Ka chhinchhiah vat a ngai a ni. Sapui leh ral hmaah a tawlh ngai lovang, a ti ta a. Lasi Lalnu meuhin chutia a sawi chhuah tawh chuan a ti ngei ang. Ngura lah a sa a la insiam dawn chauh a. Engtia hmeltha nge a ni ang tih hi tlangpui nula te dawn ber a ni. Zanriai kham hun lai, lenglen hun hma hret, lusei vawk tal hun awm velah Tumthanga leh Buanga chuan khawdai an thleng ta a. Meichher an keng a. Ralven buk a mite an han au hmasa zet a, anni pawh chuan chin an lo zawt thuai a. A tlangpui an hrilh thuak a, an hlim kher mai. Lal in lam an pan thuai a, hetih lai hian Lalnu leh Khawnbawl upa min eng emaw zahin an chin an lo ngaichang reng tawh a. Tlangval engzah tak chan ang i maw? Nu leh pa mittui a tla hnem ang em? Mi lu engzat tak rawn khai haw ang maw? tih chu an rilru a zawhna a ni. A chhanna erawh an la hre si lo. Upa Saitawna chuan, Khua vanga rawn kal emaw tih mai tur lah a ni a, lungngaiin insuangtuahna kha kawm lutuk teh suh u. Lalho meuh a thawk chhuak an ni a, Hmelma lam zawng an rawn chimih kim barh ngei ang, a rawn ti chhuak a. Chutah Lalnu Ngurpui chuan, Kei zawng indo leh inrun tih reng mai hi ka kham ta. Duhlian tawng hmang mah kan tlem a, kawr vai pawng tur kan nawr hi chu ka hrethiam a. Kan hnam mi an ni tlat lo. Mahse kan Luseipuite hian engvanga min er a, min chimih tum reng nge maw an nih le? Saipa lah hian kan ram valh hi hniak khat pawhin ka tawlhpui dawn lo a ti bur mai si a. Tuibur zu chung chuan a han ti a. Upa Kalkhama chuan, Lalnu, pasal tha heti zah kan nei a, kum tin pem thar insawm chuang kan nei ziah a. Kan tui tlan lah zo tui thiang thap hriam hraih, hrawk fa em em te, kan ram tha em em mai te hi tlang dang mite hian an awt em a ni. Kan ram val hi in za tam pawhin pun bel ila, chuti maia fe chi a ni lova. Hei vang hian min nekin min er ran reng mai a nih hi. Amaherawh chu, chuti maia tlawm chi kan ni lova, kan tawlh ngai hek lovang. Min nektute nek let hi kan tih tur a ni mai lova, kan tih ngei ngei tur a ni zawk, tiin Upa Saitawna thu chu a rawn tuihnih ve leh a. Chutih lai tak chuan Tumthanga te thian dun chuan kaiṭen rawn rapin lawi luh an rawn dil ta. Lalnu an melh thap a, Lalnu chuan, Lo haw tawh u, lo haw tawh u, kan lo nghak hlel viau cheu a nia, tiin a lo chhawn vat a. Tumthanga leh Buanga chuan an chin kim chang takin an han sawi a, tumah an inchan lo tih an hriat chuan an hlimna a va sang em. Hmelma an chimih kim barh tih te, Lal fapain hmelma lu a la, pasal tha a bei a hneh a ni tih thu chu a ring kher mai. Ngawi reng a lo thu ngur thanga chu a lo ner sawk a, ke phah a hling tang. A tanna lai tak zawnah lungtera palh ang mai hian a awm niin a hriat theih hial a ni. Zanlai arkhuan hun hma a la ni a, zanlai arkhuan nan hmuam da tum hnih vel a la awm ang tih chuan Tlangpui khawlung dawhah chuan Tlangpui lal chu a ding peu al a. Heti hian bawhhla a rawn cham ta. Khawchhung lam lahin an nghahhlelh ber a ni si. Arsi e, thlapa chawh law. Ralvawng zalang ka duhin e. Hawikawm e, thanglung thawn ka do, rimnam pa ka tlun e. A han ti chhuak a. Chutah a silai chu a hmet puak a. Chu ve leh pasaltha leh tlangval ho chuan an han ti puak ve leh ta tak tak a le. Chakpui rawh vang lai ang mai a ni ta. Khawchhung an luh dan tur an sawi fel sa tawh a. Nula la mu hek suh. Nu leh pa la inchin an lo hre tawh si. Hlim takin kawtchhuah lam an pan ta. Tlangpui khawchhung atangin Upa Saitawna chuan hma a hruai a, Lalnu chuan a zui a. An hnungah nula leh nu leh pa te an awm a. Ran lah silai puak ul ul avangin an lo tal buai hle a lo ni. An lo phi chung mai le. Hemi tum hian Ngurthanga a kal ve hauh lo thung a. Zawlbuk lam tlangval ho lah an lo inrinrukna a rei tawh bawk a. An vai kal titih a. Kal ve lo lah in luh ka pui atang tal a lo thlir an tum thung. Meichher chhin ngai vak hek lo. Zan lam ropuina chhawr thlapui zan lalnu a tia ve in mawi takin tlangpui khua chu a chhun bik emaw tih mai tur hi a ni. Chu zana zan lalnu enna chu tlangpui khaw tana a hlut zual zia chu sawi mai a fiah chi a ni lo. A taka tawng ngei te tan hian thil reng reng hi a lo fiah bik zual a ni. Hemi zan hian tlangpui khua hian zan lalnu mawina chu An tan a hlut zia an hre chiang zual em em a ni. Pasal tha te chuan bawhhla an han cham leh a, tlang an han tlir chu mual nghin hian a nghing emaw tih mai tur a ni a. Naupang ho lah in trek a tla ta emaw an ti thung. Zen khurim la tawng tam lo tlangval tan zawng a hrehawm zual ngawt ngei ang. Hliam tuar tlangval te pawh khaw lama an lawm nu ten an lo hmuak tih an hriatin an hliam nghilh thakin zawi muang ngeng ngalin an pen thung a. Lal chuan hma a hruai a, pasal tha ten an zui a, tlangval ho ten hnu an rawn dal thung a. Khawchhung lam chu ngeng ngalh hian an pan a. Ni e, hmelma te chimi ah hnehna nena hlim taka haw an ni si. Chutah khawchhung lam atanga lo hmuaktu te nen chuan an intawk ta. Nula ten an ar ke ziak ngei chu an lawm pa te an ban a. Haizang no rawn keng lah an awm nual a. Tlangval ho lah an hawi lur tawh mai a, Lalnu Ngurpuii chu a thinlung takin a hlim hle a, a pasal leh a fapa him takin an rawn kir leh miau a ni. Tlangpui Lal chuan aw a han thian a, chu veleh mipui zawng chu an ngawi ta, Lal chuan melh thap a. Lal chuan heti hian thu a rawn sawi ta a, Ka khua leh tui duh tak te u, Thlangkawr vaiin kan ram an rawn dai leh a, kan pasaltha Thangpuia ten an zuk um ṭiau zo ta a. Thlangkawr vai hian Lal Sahula ram pawh an dai thleng hial a, mahse kan pasaltha ten chung zawng kawr ha khabe hmul sei tak ho chu an lu an rawn la ta. An ti chiah chu mipui an haw haw ta dur dur mai reng a. Lal chuan a kut vei lam an zap a, an ngawi leh ta rih a. Chu mai a la ni lo va. Kan pasal tha ten Tialte lui lam rawn chian leh in, Khia khia kan pawi ho leh cham tlangval kan inrin lo lai min beih tum a kan khua chimi tum te an rawn hmu fuh ta hlauh mai a. Tialte lui rawn kanin kan ram valh an rawn dai lut ta. Chutah keini chuan kan ram valh hum nan kan phalna la hmasa lova, kan ram valh daitute chu ngenmuhin kan chhang leh ta. Hmelma te zawng kan chimih kim bar a, keini lam tumah inchan lovin khuanu venna in kan rawn kir leh ta a. Zan in lam hian kan hahzualpui reh nan tui takin zanmu kan chhing phawt ang a, naktuk lamah awmni khamin milu kan lam thung ang. Kan milu khai te hi pumah kan dah rih dawn a ni, a han ti chhuak a. Chutah meuh chuan mipui pawh lawm avang chuan an haw haw chhuak a. Lal leh upa ten hma an hruai a, thirdeng puma milu an dah zawh chuan Lalmual lam an pan ta nghal a. Pum hi in luah lum lai ni lovah chuan pa ho hlir chuan kai na ngang a ni a. Tin mitthi thlarau pawh rawn che chiam mah se hmanraw siamna hmun a nih avangin a lu hi a thlarauvin a hawn let ngam tawh thin lo. Chuvang chuan an milu lak reng reng hi pumah an dah kumkhua thin a ni. Thawnthu inhrilhchhawn kal zel pakhatah chuan hmanlai chuan an milu lak hi a latu pasal tha ten an hawn mai thin a. Tum khat chu pasal tha tak pakhat hi hnung lam atanga kah thluk niin a lu an la vei ngawt a. Chu pasal tha thla chu rawn hrangin a lu chu zan tin rawn lak let a tum thin a. A kaptu ngei pawh chuan a hlau ta em em mai a. A khaw buaiin an buai ta a. An sadawt chuan pum a dah turin a ti ta a. Pum chu tu ma riah lohna a nih mai bakah hmanraw chherna hmun a ni si a. Pasal tha thlarau chuan pum chu a luhchilh ngam ta lo va. Chuta tang chuan inhrilh pung zelin an milu hawn reng reng pumah an dah ta zel a ni e, an ti a ni. Lalmuala zanlai ar khuan pelh hnuah mipui dingkhawm hmur te chuan hawn zai an la rel thei hauh lo. Pasal tha te leh tlangval ho thang dan chin hriat an la duh a ni. Lal leh upa te chuan thu an han sawi leh a, Pasal tha Thangpuia pawhin an thang dan chin a han sawi ta a. Chumi chhung zawng chuan tumahin bengchheng an lo siam lo. Hriat ve lo hlau takin an lo ngaithla thung a. Tunah chuan hria leh hria in an hriat an inhrilh ve thung dawn a ni. A tu ka milu lam ngei turin chu zan chu hahdam nan an hmang dawn ta. Reilo te tal an chhin loh zawngin a tukah an taksa in a tuar ang tih an hlau si a. Mahni in lam te, Zawlbuk lam te an pan ta hlawm a. Ngura pawh a mu ta. A mut a chhuak hle tawh a ni mahna, a mu chu a muhil nghal bawrh bawrh a. Lal in lamah zan a rei tawh em avangin thu muang an awm tawh lo va, anni pawh tui takin an muhil a ni. Ngura mu lai chu Tan khawpui Lalnu chuan a lo thlir reng a ni tih chu hringmite chuan an hre hauh lo. Chawngtinleri chuan Partinchhingi chu rang takin a hmu a, Partinchhingi ar bawm a awm mek pawh chuan a lo hai lo. Mahse hringmi in a kawl tlat tawh si a, Zalenna pek miau lo chuan chuti mai a chhuak chi zia zang a ni tawh lo. Chawngtinleri chuan Partinchhingi duat taka enkawl a ni tih hriain a thlir vang vang a. Thawm chhuah hauh si lovin rei tak an inbia a. Tanlalnu chuan Ngura lam chu a hawi a, a lungmawi ken chu Ngura chalah a nghat vang vang a. Ngura, mi hrang ni tura voh bik thisen chuan a lo hai mawlh lo. A thahrui chuan punna a rawn siam belh a, a rawn pawngin a rawn phu dut dut thei hial a. Chawngtinleri chuan a taksa pumah chuan lungmawi chu a hnawih chhuak ta. Ngawi renga thlir lehin malsawmna tam tak a hlan a. Tan khawpui lam pan chuan khuan hmasa ah a chhuahsan ta. Zan hun hi zawng hringfate tan chawlha damna hun a ni na, hliam leh pem nei te tan zawng hun harsa a ni. Tlangpui val hliam nei an awm nual a, an chhing zeuh zeuh chauh a ni. Ball pu pan hman lo mi eng emaw zah an awm si a. Zan hun thim thil tih theihna a tawp tih Boar zai chuan a rawn nem nghet a. Inchhawn zelin an thiante an kai tho zel a. Tlangpui khua chu an al hneh viau mai chu a ni. Khua invar lama pan chiah chu le ball pu luhka chu a rak viau mai le. Hliam nei an lo awm nual a. Pasalṭha Hrangkunga pawh chuan bawlpu in lam a pan ve a, Ngura pawh a malah hliam a lo nei ve reng a lo ni. Mahse a hmutu apiangin Ngura hmel han sar vah mai leh a sarawn ṭha nalh chu an hmu hmaih lo. A hliam chu na ti hauh lo va, bawlpu in a en sak a, damdawi a hnawih lai ngei pawh chuan na a ti hauh lo tih zawng A hmelah a hriat mai reng a, midangte chuan a chhel ve hrim hrimah an ngai a. Tan khawpui nula te puina leh amah chu chhelna leh huaisenna in a khat tawh tih reng an hre lo. Pasaltha Hrangkunga chuan han thlir vung vung pah chuan Ngurtea chu kha nai ti miah na nge a han ti chhuak phawng mai a. A ni pek lah chuan, Ka pa hrang, hei, a mak a nia. Nizan kha chuan ka khua ti sik lek lek a, tukin ka zing tho erawh ka kang vawk a ni ber. Ka nu in Pu Bawldaia va panpui hrim hrim teh a ti tak tlat avangin ka rawn kal a ni. A ti chhuak ve nghal phawng mai a. Tlangval a hliam hmu te chuan a nat hi an ring khawp a, an hliam reng na an ti si a. Ralsata pa chuan, I chhel hle mai, i thiante entawn turin la awm mawlh ang che. Kan Ralsata zawng ni se pawnpui laiin a inkhuh leh tawh ngei ang chu, a ti a, a nui hak a. Bawlpu damdawi rawn pek chu a tui a in a, midang zawng pawh chuan an in a. Bahkhawr te buar zen rim te namin an hria a, mahse eng han sawi phei zawng an awm lo va. Milu lam tur an nih avang chuan hmanhmawh takin an tlan haw leh ta hlawm a. Milu lamna a tel thei nih zawng khawchhung a hawi vak na tham hi a ni ve reng a ni. Lalmualah chuan milu lam tur chuan tukṭhuan bar zawh ve leh mi hrang ho chu an kal khawm ta a. Hrang lam tur te chu mipui te chuan an thlir thap a, naupang ho phei chuan hnap far lek lek hian an thlir hlawm a. Mihrang ho chuan an puan zinga a tha ber chu arpui nawih hlawhin emaw an ha a, zan lama an ar ke ziak kha kim biaiin an rawn khim a, zawng chal nei ten an khim a, ngen chi emaw, chhawn emaw neiin an tawn ngau mai bawk a. Pasaltha Hrangkhuma te, Selzama te, Saimana te leh Vawmkaia te pawh chuan chhawn an rawn tawn ngau mai a. Pasalṭha Selzama leh Saimana inkara Lal fapa chuan mi mit a la hle a, Hranglamna tel kha a zak tak zet a. A ungur thanga lah chuan Zawlbuk pawh i la kai em lo va, han hranglam ngawt chu Lal fapa pawh ni la mi mit i ti kham ange, a lo ti si. Chu tak chu a nau Saiziki chuan a lo hre pha a, a ungura hnena kal pah chuan, Mawia ka u, ral lu i khai alawm, A khai ve lo sawi chungah mah ngai suh, a lo ti ve tlat a. Lal chuan a lo hre pha a, Ngura, i nu puan tha ber lah la, kha bawnga, kan Ngura kha lo va thuam teh. Kan mit hmuh ngeiah milu a khai tlat a ni. Hranglamna a tel ngei tur lah ni. A han ti chhuak nghal a. Hreh chung chungin hranglam turin a chhuak ve ta kha a ni. Mi in an en deuh tih a hriat chuan hmel malaka zam miah lo kha a zam deuh tlat lawi si a. A zam deuh tih hria in Pasaltha Hrangkhuma leh Pasaltha Selzama chuan an kar che ta. An fuih mawlh mawlh a, tlem chuan a zia ta deuh va. Hmelma te lu malchaw an pek lai te chuan an lo thlir thap hlawm a. Tlanglawmi te chuan thik takin an lo melh a. A lam hawi pawhin tuibur an zu duh lo hial kha a ni. Mahse mihringte hian huat kan ngah poh leh keimahni kan intihrehawm mai mai a ni tih an la hre chiang chiah lo a ni mahna. Darbu tumtute chuan Suakza pau thuam ang kan do, thlangpui thlung lu kan lam e, an rawn ti ta a. A khan mawi tawk leh a ti ropui tur tawk chuan khuangpu chuan an rawn chhawn a. Tumphit hamtute chuan Ral in sial hawl na maw hawl na maw, Ral chal in sial hawl na maw phit, Ral chal in sial hawl na maw phit, hawl na maw phit, tiin an han chhem khur ta hlerh hlerh mai a, tlangpui khua zawng ropui tak a ni. Mihrang hovin an han kal rem a, an ke chu khauh zawi hnalh hian chhung lamah theh vet tawn pah zelin an milu chu an lam hual ta dup dup mai le. Lalpa leh upa ho pawh an han tel ve ta tak tak a le. Mipui ho pawhin thawk lak theihnghilh titiin an lo thlir thap hlawm a. Hrang lam an han tan ta a, silai ak ten an silai chu a mu tel lo zen chauh sawh a an hnung puak chu an han kap puak a, bawhhla an cham deuh reng a. Tumphit leh darkhuang tumtute chuan tang at chuan an rawn tum tan ta. Khuangpu pawhin a khuang a tang tha lovang tih hlauhin zingah nisa ah a pho tang at kha a ni. A ben hian a beng tho tang at a. Chu veleh mihrang ho chu tha tho hmel hlim pu sar chung si, huaisen thuhnuai rawlh hmel pu chung leh zuam sual hlauhawm hmel pu tak chuan zawi hnala an ke chu phei thenin an kal kual ta sulh sulh a. Tin, chung mihrang ho chawi mawi tur hrim hrim chuan nula tlang chhuak ngat, tuirual leh arke ziak khima mihrang zinga lam ve tura an sawm te pawh chu an rawn lam ve ta a. Chung zinga Sangmawi lo tel ve kher chu Tlanglawmi te mit a va kham teh lul em? A kha tawkin zu thlum tha mi haileng no hian an rawn sem reng bawk a. Ralsata te, Luaia te ho chuan Hranglama an thianpa a tel ve chu chhuang takin an thlir thap hlawm a. Chil lem mai nachang pawh an hre lo hial a ni. Saiziki pawh chuan mihrang zinga a u han tel ve chu a chhuang em a, a nu bulah, Nu, ka u khuan lam a zir leh a ngai a nih khu. Mahse a hmel tha ber a, a mawi ber tho tho, a han ti a. Ngurthanga chuan, Khaih, Zikte, mite reu reuin an hria ange, tiin a lo khap hlak a. Saizikin tlawm mai a tum lo. Eh, ngah nge maw min khap ziah le? Nu, ka u hi hau teh. Amah hi emaw lal a intiin ka hria. Min khap sek mai. Chutiang a tih loh tur, lal fanu tih loh tur te hi a ti ziah a, ka ning tawh. A ti ve fak mai a. Tlangpui Lalnu chuan a fate chu dik a ti ve ve lawi si. Mahse Ngurthanga hian a naute hi a khuahkhirh mah mahin a hre ve tho va. Chutah Lalnu chuan, Ngurthang, i naute hi ti fak fak zel lo la, an phak tawk en mil thiam ang che, a ti ve ta a. Ngurthanga pawh lehlam a hawi hmak a, a rilru ruahmanna chu thleng dik tawh se a ti hle a ni. Chu erawh hriatpuitu a nei tlem hle a, mahse a ruahmanna hriatpuitute erawh mi huaisen tak an awm mang lo thung a. Nikhua reiah a la pawi angem aw tih chu a chhut tel phak a ngai dawn a ni. Ni insuk a chen ta ṭep tih chuan hranglam te pawh an zo ta a. Mi hrangte chuan an ral thah tak te chu tlak lamah an vui a, an milu te chu sah lamah an khai a, sah lam pawh an zauh hial a ngai a ni. Tlai lamah chuan puar leh tlai takin ruai an kil a, hlui tam takah an chhuah a, fatu ho pawh an buai hle chu a ni. Chawhlui kil tawh te lahin an la kham lo. Chhim lam Lalmualah pathlawi lai kunga hovin zai hla an lo sa a. Naupang ho pawh hnap sut hraih hraihin an tel ve zel a. A pui a nawiin an mual lam ta dup dup mai le. Pathlawi lai kunga khuang beng chu tlang chhuak nu Chenpui chuan hla chang a lo hrilh sak a, an hlim hle mai le. Lalmuala an hlimna chu kalsanin Ngura chuan ramhuai au tlang chu a thlir ta veng veng a. Chu ramhuai au tlang chuan thawnthu mak tak tak a nei a. Mahse, finfiah tuma chu ngaw a kal apiang te chu an khuang cher bo hmiah mai zel a ni. A tlangval hunah la fiah ngei a tum ruh hle. A la luh chhuah mawlh ang, a hnung lamah chuan thawm a rawn awm ta. A beng fing tak chuan a hai lo hle a. Rang tak chuan a inher nghal thuai a. Chutah Ralsata chu a rawn ding peu ta al a. Ngura melh vung vung pah chuan, Tlangpui keite chu kan hriat lohin ral i lo bei vel a maw? Luaia han hnai teh. Kan ral lukhaia hi kan bin teh ang. Ngampa tak chuan a rawn ti vei lung lung a. Ngura mitmeng an en chuan zahawm ta riau leh danglam ta hian a hria a. Mahse an thianpa kha a ni a, a basa ngam ve hrim hrim a ni. Ngura chuan, Khai, thiante u, ka chau viau a nia, ni dangah in bin zawk teh ang u hmiang, tih pah chuan hril kung ngheng chuan a thu hahdam ta a. Luaia chuan, Pasal tha tan chauh te mai mai sawi a thiang lo, tih pah chuan a la pan ve tho va. Mahse Ralsata chuan han fiam zui chu a tum ta bik lo va. Ramhuai au tlang chu thlir zui nghalin, Pasal tha tam tak bo nasa luh chhuah chhin ka chak ve viau mai, a rawn ti chhuak ta daih a. Luaia chuan, Ko ki thlak a chang dang han kan daih te chu a. Lungawi vak lo chuan a rawn ti chhuak nung nung a. Mahse a phun bul bul rei bik lo. Ramhuai au tlang chu a thlir zui ve ta vung vung a. An rilru chu hmun khatah a luang za a. Chung mite chuan ram chhan nan theihtawp chhuah an tum ruh hle a ni. Chhunzawm leh zel tur.